Le thlarau a min pawltu kan Pathian Lal Isua hming fakin awm rawh se. Amen. Thlarau lam hla te kan han sa thin hi chu kan van nei ni koh kan inti ve tam tak ten he hla hi an hrethiam lo va, mi an nuihsan thin a ni. Amaherawhchu kan Pathian thu a chuan amah nena inpawlna a nih tlat avangin hian amah nena inpawlna nun kan han nei thin hi kan van nei tak zet a ni. Le tunah chuan PYD lam te kan sawm dawn anga program an duh ang ang in rawn hmang sela thusawi nge an duh hmasak dawn chawimawina hlan tih te chu an thu ni sela an duh anga hun hmang turin PYD te la lisawm in lo sawm ang u. Jubilee min hruai thlengtu kan Pathian leh chhun a hming la Isua fakin awm rawh se. Zanina Jubilee hmang tura lo kal khawm zawng zawng te PYDI awhin chubei ka buk ta che u. Ka sawi nghal mawp mawp mai ang. Hei thu hi ka kai enge ka sawi sei vak thiam lo a, chuvang chuan kan sawi tan pawp pawp mai nge. Ka inbuatsaih nasa ve khawp mai a, hei ka inbuatsaihna ang hi chu Kan sawi zo vek dawn ila hei chhiar tham theu mai a awm a, amaherawh chu hun eng emaw neuh neuh te hman tur te kan nei avangin zaninah hianin a khaikhawmna ang kan rawn nei mai anga a thawm e. Hming ka lamah pawh hian Reverend Hrang Vunga ti loin Pu Vunga tiin kan rawn sawi mai anga awlsam mai anga ani pawh khan min lo hrethiam mai se a thawm e. Tlai chuan Mari Kohhran hi kum 2000 January ah khanin preaching station ni turin hei Pu Vunga hianin an rawn hawng a, tichuanin kum khat vel an han kal a, kum 2021 January ni khatah pre-charge ah an hlang chho ve leh a, hei kan hruaitu ten a han sawi thin a, hetiang ang hi kan hre khat khawp mai hei an ti thin a. Chutiang angah chuanin Le a hmasa berin Silver Jubilee min hruai thlengtu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei keini Mission Department pawh zanin hian chhuang hnihin hun rawn hman PYD ang deuh khan kan rawn tum a, hun kan hmang hmasa phawt anga chumi zawtah unaunu Bilalchhan Chuai kan Secretary kan sawm leh dawn a ni. Chuan keini pawh Mission Department hi thil puan tur chu kan ngah khawp mai a, 21 atanga kan hruaitute Director tih ang reng tikhan a indawt chho kha kan chhinchhiah vek mai a hming leh an nihna zawng zawng kha a tirah chuan OB kha pathum chiah Director leh Secretary leh Treasurer chiah kha an awm a, tikhan 2012 thleng kha tikhan kal chho a, 2013 atang khanin Assistant Director leh Assistant Secretary kha post kha an siam ta a, chuan hun an lo kal leh a, 2019 atangin Financial Secretary kha kan nei leh chauh a ni. Chuan kan LAD te ang deuh bawk kha a ni a, hemi kum 25 chhung hian keini Mission Department pawh hi nihna hrang hrang post hrang hrang lo chelhtu hi mi 25 chiah chiah kan ni bawk a, 25 lar hle a ni. Chuan kan aw kan hotute kan OB te zingah khan chatuan ram inpansan ta hi pahnih kan nei a, chungte chu unaupa Lalthamuana a ni a, ani khan ninga thla 11 2018 khan chatuan ram min pansan a, tin unaupa R Lalrinmawia khanin ni 11 thla li 2020 khan chatuan ram min lo pansan bawk a ni. Vawiinniah te hian han la awm thei se chuan kan lawm hle dawn a, amaherawh chu Pathian rorelna a ni miau si a. Tin, kan sawi loh theih loh thil dang te kan puan hmain hei kan local hi kan van nei hluin ka hria a, nihna ropui tak tak chelh pahnih kan nei a, chungte chu kan tirhkoh Lalthalkima Ralte a ni hi Aizawl East District Mission Department ah hian tunah hian Secretary a ni lai mek a ni tih kha kohhran te hriatah kan sawi duh a, tin chutiang bawkin una Upa Isaac Malsawmtluanga hi Serchhip bial Mission Department ah hian Secretary ni lai mek a ni bawk a ni tih kha kohhran te hmaah an puan lan ve hrim hrim a kan hriat tlan hrim hrim kha thain ka hria a, kan lo hre tawh hlawm tho ang a, hre lo te kan la awm takin kan ti a ni. Tin, Mission Department hi ni e kan zavai a ni tih kha kan inhriat tlan theuh tawh kha. Tin khan kan hnathawh te kan sum hmuh ve na tlangpui te a tlangpui tak tak ka han puang ve zawr zawr ang a, kan sum hmuhna pakhatnaah chuan sawma pakhat pe te atangin ram thim pual tih. Khang atang khan sum hi kan hmu thin a, a lawmawm hle a. Tin, a pahnihnaah chuan Second Sunday thatin in tina bial neituten kan khawn thin atang khan sum kan hmu thin bawk a. Tin, Second Sunday puitling te, naupang lampang department te leh zan inkhawmah te a thawhlawm zawng zawng te kha Mission Department pual Kohhranpuiin min pek angin khang atang khan sum kan hmu bawk a ni. Tin, Committee member hi kan inruat thin a, khang khangah khan budget te kan han intuk a, kan han inthu a, kan inpian tir a, khang te atang te khan pawisa kan hmu bawk thin a. Tin, huan sang hnatlang hi kan uar ve thin hle a, Upa VL-a te huan te kan sam a, Unaupa A Lalduhawma te huan te kan sam a, Unaupa Lalrinsanga Kawlni huan te kan sam thin a ni. Hei hi sawi zau a chak awm hle mai hetia an huan kan sam a han tih ringawt hi chu ka duh tawk lo deuh a, hun a la rei lo bawk a kan sawi zau hlek ang a, hetia kan han huan tak lai rau rau hian Upa Vela te huan hi vawi tam tak kan sam a ni. A hlawk thlak khawp mai a, budget kan chin loh hi kan hlauh avangin kan chin dawn loh ai chuan Upa Vela te huan hi sam ang u kan ti thin a ni. Vawi engemaw zat kan sam a, chuan chawhmeh chhun chawhmeh tur min tum vek a sa te. Tin, an chhungkua an fate ber pek a hi tereuh te la ni a, chung pawh chu a feh ve thin a, a nu leh pa te khan hnatlangah puitling anga puangin tikhanin hlawh nei vekin min tihsak thin a, an tlawmngai an tum han kan lawm em em a, tin an huana kan feh reng reng khan Hawn lo a lawi hi kan nei mang lo a ni. Zawngṭah khang hu kan ti, ser, thing khatiang khan chi hrang hrang kan hawn a, a thente phei chuan vawk chaw tur te an hawn a ni. Chuan a chang phei chuanin khuai ten min han se a, sawi tur a tam mai a, a han sawi zel dawn phei chuanin Nuihna tur hi a tam em em a, amaherawh chu kan sawi vek seng lo ang a, tiang khanin vawi tam tak mai anmahni avangin kan budget te kan tlak phah thei thin a, kan chungah kan lawm em em a ni. Tin, kan sum hmuhna dang leh chu thingphurh, thingphurh hnatlang kan ti a, thing hi thingphurh hnatlang hi kan han ko ve thin a. A phur a chhuk hi kan awm mang thin lo a, amaherawh chu phatna kan siam a ni. Phatna deuh hlir atang hian kan hmu a, Kohhran Kohhran chhungkua hianin min ngai pawimawh vak lo hi kan hria, committee member chin hianin kan phur him deuh ber mai a, amaherawh chu a nuam em em a ni tih kha. Kan puang duh a, tin a aia hahdam leh deuh ti mai ang, BP check te, inbukna te kan han nei a, khang kan tih hlek khan darkar khat hlek chung khan cheng tam deuh kan lo chhuak leh thin a, tawp ngai te zarah. Tin, a tawp berah chuan vawk talh hi kan ti ve zauh zauh a. Hei kan Kohhran chhungkua mi ten min duhsak a, vawk hi kan talh a, pawisa tam tam tak tak te min hlawh tir thin a, an chungah kan lawm em em a, chung kan vawk talhna te chu an hming khan puang ve reng reng teh. Upa Mawipuia te vawk hi kan talh a, tin. Unaunu ar hmangaih thangi te vawk te, tual upa sang te te vawk te hi an tal a. A hnuah pawh talh tur chu a tam mai a, amaherawhchu kan ti hlei thei meuh lo va. Aw kha lampang kan sum hmuhna kha chu duh tawk mai ila. Heng kan heng kan thu kan hruaitute leh engtiang kan thu reng reng hi puan tur chu tam em em a ni. Amaherawh chu kan puang vek seng dawn lo va, kan PYD President a puan tak ang khan Souvenir buatsaih tum a ni a, khatah khan kan nih sang hnih leh chutia hruaitu ka nihna khang zawng zawng te kha a rawn chuang vek dawn avangin kan puang vek lo mai ang a, souvenir kha lei theuh kan tum anga tah khan ziakin chiang takin kan hmu dawn a ni tih kha kar lam kan sawi leh lawk ni sela. Tin, kan hmalak dan tlangpui ka han puang leh lawk ang e. A la hma minute nga vel chaw ni kan la hman ni. Bial pawnah hianin kan feh chhuak ve thin a, khaw lian Pastor hming te khua ah hianin kan va kal a, a nuam hle mai a, ani Pastor a nih hlim chhawn deuh hnuah khan a ni a, a zawng chhang tlak hle a, tin Buangpui kan zuk tlawh bawk a, chutah pawh chuan hun nuam takin kan hmang a, sawi belh tur tam tak a awm a. Sailiam kawnah kan innghak khawm a, tawngtaina hun te kan han hmang a, kan han chhuk thla zel a, ruahpui vanawn tam lutukin min han nan a, kan inkhawm thei dawn tawh lo maw tih mai tur kha a nia, amaherawhchu a hun takah ruah kha a lo bang leh a, khat takin hun kan hmang leh thei a, kan hlim tlang em em a, kan zuk tlawh te pawn nuam an ti a, hlawk phak an ti a, keimahni den chhen khan thil tam tak kha an zanah khan an zuar a, lei sak loh kha chi si lo a, pawisa kha hek duh khawp mai. Tin, Puilo, Puilo tih hi hetia lam hi awl riau mai a, Puilo tih a tih tur a nia an tia, tum hnih lai mai kan vat lo a ni. A nuam khawp mai a, kan tirh koh Pu Fela, Fela in duah khan kan va thleng a, kan sawi hlek ang a, a in duah kha te ropui mai sia, keini kal kha kan tam sia car nen, pick up nen, engkim ei leh in tur. Kan inteng vek a bel nen lam chung khanin kan va kal a, pawl dang kohhran dang inah te kan riak a, an fel khawp mai a fel chu pawl dang inah khan kan inkhawm a, kan zai khawm a, an hlim em em mai a, chuan mual inkhawm te kan han nei a. Kan hlim em em mai a, min tuipui em em a em mai a, amaherawh chu khua lumin tui a harsa lutuk a, kan tal buai lek lek a, mat tui te motor in kan inchawi thin a, tiang khan tum hnih lai kan kal a, kan kal hmasak khan bedding leh thawmhnaw vel kha kan thun vek a maw kan ti a. In kan han thleng a, Upa VL te building leh ka thawmhnaw reng reng kha kan hmu ta lo. An lo thuk ru nih ka ring deuh a, kan chhut let vang vang hian tiang khanin han kal leh a hran pah khan a ngai a, ka han kal leh a, a nuam phian a, a sawi zel tawh lo mai ang, ka rei dawn tlat. Tin, District Jail Chhiatlang ami saw kan vat lo a, chutah pawh kan hlawkpui viau a, an ni tan, an khawlaia jail tang ho te pawn nuam an ti a. An hlim hle a ni. Tin, a pahnihna chuan ti teh ang, Kohhran chhungah hei kan Kohhran hi dingtir te kan nih vang khan neih lo leh eng eng emaw kha kan ngah em avang khan kan harsa ve a. Chuan kan Kohhran chhunga Mission Department tena hma ka han lak bikna chu pakhatna chuan biak biak in chung tur hi class board ah chhungfai te kan han theh lut ve a, tin chutiangin kawngkhar pui siamna tur te an theh lut a, thawhlawm thawnna tur te tiang khan khuang leina tur te khatiang khan class board ah kan thlen ve a, tin ar note te kha vulh turin an lei a, kohhran chhungkua khan vulh darh tir vel a, a len hnuah an khawn khawm leh a ni. Tiang khan kan naupang lampang camping te an buatsaih a, chungah te pawh chuan sumfai te pawh a han thawh tel ve thin a. Tin, tuna kan pulpit hnung hi chulai ah khianin hel atanga en a nalh vak lo, a inpiat lo, a bang a ban leh a ban inkar a inpiat lo mawi lo deuh kha a awm thin a, kha kha kan han siam tha a, rawng te kan han hnawih par a, chutah chuan hei kan tual upa Sangte pawh hian thing daih te a tawnin a rawn chhuah a, a chungah khan kan lawm hle a ni. Tin, Biakinn tih changtlun nan wire te, pipe te, plug te kan lei a, tin chaw pawna kan dah cooler chaw sawngsaw led te nen BYD te nen kan in lei tlawm a ni tih kha kan puang tel duh bawk a, tin thingpui lumsa dah lumna Tian thu pahnih kan lei bawk a, tin ruai chhehna dawhkan leh a thutna kha kan lei bawk a, tin bucket lian leh chawhtawlh lian deuh mai khang kha choka hman tur te kan lei a, chuan pulpit hnung cheimawi hei tuna kan hman mek hi Kan led te khanin puan tun hma chuan an zar thin a, a buaithlak em em a lawn san te ngai a, tuk fai te ngai thin a, khatiang reng reng khan an tih thin avang khan chu chuan zar ngai lovin khawngaih a intihsak teh ang kan tia tih nen mawi takin an siam ta a ni. Chuan a hnuhnung berah chuan Kohhran chhungkua in tinah lem lovin a tul. A tul nia kan hriatna khan inkhawmna kan nei thin a, a nuam hle mai a, hei biakin ang ngawt hi a lo ni lo deuh a inchung chu inkhawm lo tur ngei ngei te pawh kha kan lo inkhawm phah a, tin kha ina kan inkhawm khan thawhlawm te kan thawh a, aw kan thawhlawm thawh te kha kan inkhawmna in te hnenah khan kan pe nghal thin a ni. Chuan hriatthih rawngbawlna te kan nei a, sharing te kan nei a, kan hlawk pui em em a, nakin zelah pawh kan la ti leh turah kan ngai a ni tih kha khang kha a tlangpui kha a sawi theih tawk ni mai se la, tichuan nichina kan sawi tak ang khan aw dining chair chair table te pawh kha za sawmnga lai kan lei a ni. Khami a thu chunga chaw kan ei khan chuan sa kan hneh ngei ngei. Chuan kan sawi tak ang khan kan hruaitute kha nakinah convener te kan buatsaih hma pawhin a engtik kumah khan nge chumi ah chuan hruaitu ka lo nih ve a. Tih kha Secretary nge Director nge ka nih tih vel te ka inhriat duh chuanin hmuh theihin a awm reng ka a ni tih kha kan sawi duh bawk a nia. Awle, kha kha train-a ka hun ka hun hman theih tawk hi ni mai sela unaunu Biral Chantui hnenah hianin charge kan hlan anga. Anin memento sem vel te in buaipui se a tlawm e, ale ka lawm e. Kal te tah hian treasurer kan assistant director kha a inbuatsaih nasa lutuk a nizan kan inah a rawn kal kan sawt kat chak tawh a ih a rei kan hlau a mahse kha a rawn ti tha hle a a lawmawm tak meuh meuh a ni. Kan district mission secretary Evan Lalthankima Ralte lo chhuak se na inlawm ah chawimawina. Unaupa Lalnunmawia hei hi Chanmari Dintera Director hmasa ber a ni. Unaupa Lalnunmawia. Upa ar lal nghak lian a kha lo inring se hei an hun laia an title ang khan kan rawn ti tawp mai a ni. Chuan unaupa Lalthlamuana unaupa Chawdia kha a dawtah hian unaupa e Lalduhawma. Upa Vanlal Dailova an awm bawk. Unaupa Lalbiak Ngeta. Hemi dawtah hian Upa PC Lianngura lo inring che. A dawtah Upa PC Vanlalpara. Hemi dawtah hian Upa PC Lalsuaitluanga lo inring che. Kan Lalthankima Ralte chungah kan lawm e. Pastor C Lalchhuanga kha lo chhuak ve se. Unaupa ke Lalhmingsanga. Pastor hming chung nunga Ralte. Tual upa ke lal hmangaih zual a. Unaupa Lalchhandama hman. Unaupa Lalrinsanga Kawlni hi. Aw dah mai rawh. Tual upa Laltlansanga tlang. Chuan unaupa ar Lalrinmawia. Rawn kal lo maw? Chuang lo maw? Pastor C Lalchhuanga chungah kan lawm e. Upa Isaac Malsawmtluanga bial Mission Secretary kha lo chhuak se. Unaupa C Lalrotluanga. A rawn kal vang vang a kan lawm hle mai. Tualupa Remlal nghak a. Tual upa Lalcross thang a. Unaupa B Rodingliana. Dawtah khan unaupa B Rodingliana dawtah unaupa Lalchhanhima kha lo inring se. Unaupa Lalchhanhima. Aw unaunu Lalramhnuni. Unaunu Ruthi Lalthuammawi. Unaunu B Lalchhiamchhiahi. Missions Department ten Jubilee pual a kan tih theih tlawm te chu inkhawm banah hian inkhawm zawng zawng te tan sweet kan sem dawn a ka khan min hriat sak ula hei ka kan hun hman theih chhun chu ni e kan lawm e. A sawi tel lova Treasurer khan a sawiin ka hria charge board chin tan khan sipisial deuh khan siamin ka hria kha kha awm thei mai thei bawk a ni. Hei Mission Department te hruaitu hmasa ten nasa takin hma an lo la a, an hnung zui pawh a nuam viauin ka hria a ni. An rawngbawlna te khan han ngaithla thin a, anni hi Kohhran aiawh ber ah hian kei ka thinlung hian awm thin a, ram thim si tura Kohhran ah hmahruaitu ber an ni a, chuvang chuan e a thawh pawh hian thawk rim thin a ni he tih kha kan sawi belh ve duh a ni. Hei e kan program ah hian kan kal chho dawn mai anga document hi nizanah te pawh khutah kan inhmuh zuai zuai a. E a tih dan tur ka hriat thiam hi har ang rin khawp mai a, kan za vai a en kan duh bawk si avangin umm inkhawm ban hmain kan ti mai dawn a mi tih te kan nei a. Chuti a nih lai chuan helai vel atang hian e a enna kha an tar a ngai dawn sia helam hi kan hmu ve thei lo maw insik sawi vak kha a ngai dawn bawk si avangin e ban hunah thutna te kan inrem thang a, banna te kan siam phut ang a e chuan e tumah haw lovin document lam kha chu en turin kan insiam rem ta deuh zawk a ni tih kha kan sawi duh a. Tumah haw lo ila kan sawi ang khan hun kal tawh lama kan rawngbawlna te kohhran hrang hrang department hrang hrang rawngbawlna te hmuh turin a awm dawn a ni. Tuna kan hotuten an puan mai piah lam kha thil tam tak hmuh tur a awm mai thei a ni tih kha kan sawi zau duh a. Tin. Kha Mission Department a thil an sem dawn avang khan helama pawh chhuak lovin saw lamah lehlam lamah sawn kan chhuak mai ang a, tikhan kawngka sawn an lo duty ang a, tichuan min lo sem den den mai turah ngai la a tha ang e. Le banzai kan rel dawn tawh mai ang a, ih hla kan zuar ang a, ah ka rilruah chuan Pu Nghaka kan than tir dawn a ni an inthik ang tih ka hlau deuh bawk sia, ka than tir lo mai ang a, kan zuar ang a amaherawh chu e kan hmelhriat ka hmelhriat pastor ka hmelhriat hmasak a nih ve vangin Pu Kangvunga'n malsawm tawngtaina min ṭin sela chang i kan sawi zau leh lawk duh a. I UPC a ka awm kha 25 nia 26 nin ka hre tlat mai a District PYD he khawmpui hnah lakna kan neih kha tah khan Khawzawl bial PYD zaipawl conductor ka nia ka han vai zai ve a ni. Tichuan PYD ah khan ka in ka UPC a ka awm kum hian bial zaipawl conductor a ka lut ve nghal a ni tih kha ka han insawi ve lawk duh a nih chu. Le la thlan duh nei khan han thlang ula chu chu hlim takin kan sah dawn nia.